Pathian hre lek lo a, kan taksa kan hmangaih avanga khawvela tlan bawrh bawrh mai engmah pawisak nei lo a tlan mi tam tak tunah hian an awm. Harsatna leh manganna ina nan tam tak an awm a ni. Chungte chu hawikir lehna hun reng nei lova an hun lo liam ta hi a hmuh pawh hi ka hmu a ni. Chuvan zaninah hian keini Chaltlang South Kristian Thalai Pawl te hnenah hian keini ho zingain active member engemaw zat kan awm anga, a member pangngai pawh engemaw zat kan awm ka ring. Zainah hian kan sawi hmasak duh chu thalai te u in that lai chen ula, in la naupan viau lai hian hlim rawh u. Amaherawhchu rorelna lam a chawn dawn, chuvangin vawiinai hlimna tur te tur kha eng nge ni tih zainah hian i hre chiang ang u. Hei hi ka hriat reng chu kan vengah kan vengah sawn Tun hma deuh proxy vawn tam vang lai khan kan thenawm mai an ni. Harsatna tawk an awm a, nu leh pa in min ko a, Pathian thu hmangin kan inpawl dawn a, kan titi dawn chauh a, cigarette kan lam lawk ange aw tia bo ta daih a. Chuan a hnu leh ah kan ti leh a, chutah pawh thil dang chhuan lam hmangin a bo leh a, Pathian thu a hrilh theih lo. A ti ngaihna awm lo a ni, a nuin a ti a. Chu tlangval chu a rawl kual vang vang a, amah kha a tir chuan CID a ni a, CID a awm a. Khawi khawi a maw pistol te nen an lo in lek vel avangin an suspend a. Ruithei thil a tih zui zel avangin ban a ni zui a. Chutiang chuan an tal hiar ta a. A lo haw leh chuan damdawi in luh a ngai a. Hun rei tak a vak bo va, damdawi inah an dah a. Mak ka tih deuh chu zan ina kan sawi duh chu. Chu tlangval chu a mang ang em em Pathian thu hrilh tu a duh. A nu leh pa Pathian thu sawi chi an ni bawk si lo va. Kei pawh min rawn ko va, mahse min rawn koh lai tak khan inleng ramhlun veng atangin mi pali panga lai inleng kan nei a chhuah theih lo va, ka kal ta lo va. Rawngbâwl tu dang pawh an sawm a, remchân lohna lian tak khan lo nei zel a. A tuk tuk leh chuan khawnge damdawiin hawn hunah ka va kal teh ang, hmanni khan ka kal ta si lo a ka ti a, ka va kal a. A hnuk a lo chat chiah a, nurse ho in an lo an lo buaipui mawlh mawlh a, an singsa zo a. A tawngtai, a ruang chung a tawngtai tuah chuan ka va tang a, a nu in min lo kuah a, Pu Zoram Kung, Pathian thu a ngaithla ta lo, Pathian thu a dawng ta lo, a van rapthlak em a ti a tap vawng vawng a, a thi tur a hlau lutuk tlat mai a, hlau em em in a boral a, rilru a hrehawm khawp mai a, thenawm khawveng an ni a, Engati nge ka kan lo? Engati nge koh kher ka ngaih? Khati khawpa Pathian thu ngaithla duh ka mang nge mai Pathian thu min hrilh rawh ti mawlh mawlh tu. Khawi khawi amaw Pathian thu hrilh tur zawngin kan vak kan vak a, engati nge ka kal loh? Ka inzawt a, a chhanna ka hre thei lo va. A thih ni e, a ruang a vui ni te chuan a ruk takin hrehawm ka ti a, ngati nge ka kal loh? Koh loh pawh khan ngati nge zanah tal pawh ka kal loh tih ka inzawt a, ka hre thei lo va. Chuta ka thil hmuh tak chu zingah chawk an ei a, ka ei kham a. Sitting room a ka Bible dai ka chaw ei kham in chhiar ka tum em em pawh a ni lo. Ka keu thawk a. Thufing te bung khat chang 23 atang hian ka chhiar a. Ka zilh neu na cheu lamah hian lo hawi rawh u ngai teh u inchungah ka thlarau ka leng a, ka thu ka hriat tir ang cheu. Ka ko cheu en duh lo va, ka kut ka phar a tuman in ngaisang lo va, ka remruat zawng zawng chu engmah lo in ngai zawk a, ka zilna reng reng in pawm duh lo va. Chuvangin kei pawh i vanduai ni chuan kan nui ang a, i hlauh hun a lo thlen chuan ka nuihsan ang che u. In hlauhna thlipui anga lo thlen a, in vanduaina chhawnga leivir anga lo thlen a, hrehawmna leh manganna inchunga lo thlen hunin Chute chuan min ko vang a ni mahsela ka chhang lo vang. Zing takah min zawng anga ni mahsela min hmu lo vang. Hriatna chuan huat a, Lalpa ṭihna chuan thlan lo avangin tih kan chhiar chiah chu i hi. Kha tlangval tan khan kharin a lo awm a ni. He Bible chang hi a nih hi min lo dal a, kei chang a ni lo a rawngbawltu dang zawng zawng an lo rem lo zel kha. Lalpan hei hian a lo khar a ni tih hi ka rilru hian a nem nghet zet mai a, a thih hlim pawh a ni em em tawh lo. Amah nen khan a inbel nghal chut mai kan chhiar tih hi Lalpan a khar vang a ni ka lo kal loh kha. Zanin an unau duh tak teuh tha lai rual kan ni a, kan vawiin ni hi a va pawimawh em? Ralvengtu zan hi engtih nge ni tawh? Tun hi eng hun nge ni? Eng dinhmunah nge kan din? Khawvel inlum leh chanchin te pawi sawi fe tham a awm. Tunlai khawvel inhmur vel dan pawi sawi fe tham a awm a, Bible nena an chuk tuah pawh hian sawi tur tam tak a awm. Mahse chu lam chu kan sawi lo. Zainen unau deuh tak te u, Lalpa hian kawng a lo khar dawn khawp. Ka zilna cheu lamah en beng in dawh duh lo va, ka ko cheu a in ngaihsak lo va. Ngai teh kei pawhin em ang an hun chuan min ko vang a ka chhang lo ang cheu titu hi Pathian a ni. Unau duh tak deuh zan inah hian heng te hi kan sawi tel duh a tha lai te zingah. Tichuan zan inah hian Genesis a kan hmuh tak ang khan keini thalai rual te pawh hi a bik takin a active ho member te han ti ta ila. Keini ho pawh hi keimahni programme ah chuan kan chak tawk viau a ni maithei. Mahse kan kiangah kan ding leh vei a, hliam tuar te nen hian eng angin nge kan combination hi a awm tih te ka zawt duh cheu a ni. A tha rual hi kan tha rual ang a, a thlatliak ho hi a thlatliakin an awm reng mai thei ve a ni. Chu chuan i kan tawngtai sak thin te leh tawngtai sak tu te nun te hi a lo inhlat lutuk lo ru reng duh a sin heng te pawh hi ka sawi tel duh a ni. Lota chuan Pathian nena ta vantirhkoh te thusawi a dawng a, a makpa te fanu te hnenah he khua hi a boral dawn a, chhuahsan a ngai ni tih a hrilh khan fiamthu sawi ang lekah a ngai a ti. Keini ho pawh hi Kohhran ho hi miten belh chak awmin an hmu em? Kristian thalai pawlah hian tel ve chak awmin an hmu em? Kan unau kan thiante hian kan zingah hian tal luh te pawh a har ve thei khawp asin. Thalai A taima rual chu kan lo taima rei tawh a, kan lo thawk ho rei tawh a, kan boruak a lo in man tawh a, titi khawm leh in be ho bik te pawh kan lo awm tawh a. Chawngkarah chuan inkhawm ngai mang lo an lo tla lut tur tak te hi KTP boruak rawn pawh hi har an ti fo a ni. Kan hau a ni lo. Mahse kan boruak hi lo in tel tlat a, lo in hung tlat hi a lo awm tawh KTP zingah hian. Kan veng KTP ah pawh ka sawi fo mai. Cho chu keini ah hian a ni ve tih chu ka hre lo, a ni ve palh thei a. Kan hlasak ang sa ve thiam lo ten lo tla lut dawn a, kan boruak lo in hung tlat hi an su pawh hlei thei lo fo. Chuvangin midang lawm thiam turin a hruaitu te hnenah pawh hian midang te lo welcome a lo kuang kuah thiam turin Krista hmangaihna chu silfen a ha a, midangte lo kuangkuah a, an lo lawi luhna tura thalai hruaitute kan inbuatsaih a va hun em? Tichuan, fiamthu thaw ang leka an ngai a ti. Program neitu a hmanhmawh tawh khawp mai a, mahse program nei lo zawk Lota muang hle si a ti. Zainan keini ho pawh Pathian tute kan ngaithla zing tawh, kan hre zing tawh kan ti a ni maithei. Kan nun hi Pathian thu dawngsawng tur hian keimahni nun pawh a muang hle thei a lo ni reng mai. Chuvangin, i nunna turin tlan chhuak rawh. Pathian thinurna a lo thleng dawn. Sodom leh Gomorrah chungah Pathian thinurna a lo thleng dawn. Chutah chuan a program neitu a hmanhmawh tawh. A sawmte ber lahin fiamtu tho ang leka an lo ngaih avangin Lota nena Pathian thuthleng chu a makpa te leh a fanu te chuan a makpa te chuan an chang ve ta lo va. A fanu te leh anmahni nupa chu a kai an kai chhuak a. Khawfing chah veleh chuan Vantirhkoh chuan tho la, i nupui leh heta i fanu pahnih awm te hi hruai rawh, chuti lo chuan he khawhremnah hian in boral ve dah nge? Tiin Lota chu a tur ta chiam a, Zainan unau duh tak teu kan khawvel hi engtia nun tur nge, engtia awm tur nge i ngaihtuah va hun em? Engtin nge kan nun dawn? Zainah hian kan nun in in siam fel a hun tak meuh tawh. Khawi hmunah nge kan din? Eng dinhmunah nge zan inah hian kan din tih ni tha lai te hi Zoram tlu mek siam tha tur hian tha lai te hi kan van pawimawh em? Kan ram leh kan ram an thlir ila siam that ngai a va tam em? Keini tha lai te hi kan ko ah Lalpan he rawngbawlna hi a dah a, kan ram siam tha tur hian Lalpan zainah hian min ko a ni. Ten zaninah hian KTP leh Kohhran ho a tel ve vak ngai lo te pawh kan awm mai thei e. Lalpan zaninah hian i nunna turin tlan chhuak rawh. I awmna ta kha lo chhuak la, hmanhmawh rawh, muang suh tiin zaninah hian keini ho pawh min ko a ni tih hi hria ila. Tichuan Bible chang kan chhiar tak ang khan Ralvengtu zan hi engti nge ni tawh? Zan hi a ral lek lek tawh khua var dawn ta e. Zing a ni dawn ta e zan pawh in zawh duh chuan zawt rawh u tiin kan hmu a. Kan chenna khawvel zainah hian miten luah tlak ang maiin an ngai thin. Ka ngaihtuah fo thin. Khawvelah hian mawi takin kan lo nung chhuak a, kan vanglai ni te chuan lo mawi khawp thei hi. Nimahsela, nakinah chuan Romei angin kan la zam ral vek dawn. Khawvel hi kan taksa mawi tak pawhin a luah lo hun a thleng dawn. Hei hi ka hmuh chu ka sawi fo thin. Mitthi ruh ro lakna hian thlan sawnna hian min min pun ve ta zeuh zeuh a. Mihring hi aw enge maw ni ai kan thin ni tih te hi a va dik em ka ti a. Pathian hre reng reng lo khawp a kan taksa kan hmangaih hi eng nia maw chuan a thaw a lo tawp ang a, leilungah bawk min zalh leh ang a, Kan in mawi tak leh kan in ropui tak te, kan khum nuam tak te, kan bedroom nuam tak te chu kir leh tawh hauh lo turin chumi hmun ata chu min la zawn chhuah hunah chuan kan taksa hi khawiah maw zal anga leilung hi kan nghak reng dawn lo tih ka sawi duh a ni. Thlan pakhat kan laihah chuan a ru pawm tawh lo, a sam pawm tawh lo. Leilunga a taksa ralna leilung kha chu a dum a dum deuh thual a, ka ngaihtuahna a thui khawp mai. Eng nia maw chuan Romeiah hian he taksa hi chu la ral vek dawn. Mahse chutih lai chuan awm reng tur kan thlarau erawh chu vawinia hian a awm si a. Kan thlarau lam nun kan ngaihsak lo va, kan thlarau nun kan ngaihsak lo va, kan taksa kan buaipui a, kan taksa nawm lo hlauin kan thlarau lam retheih lam reng reng kan ngaihtuah lo va. Hei hi chu engin emaw a la rawn su dawn, engmangin emaw la tawp dawn. Ka sawi fo thin, military tliar kara Paula te leh Rome khawpui Panamo Paula an hruai tum khan thlepui nasa tak an tawk ta a, tah chuan thir chak ai te an han thlak a, an lawng puan zar te an han hlip thin, thli umna lam an zawng hun rei tak chuan him e. Mahse, a tawpah chuan Paula'n chhang a phel a, Vawiinah hian chawiah ka ngen chiam cheu ni. Lung hi a keh dawn a, nunna erawh chu pakhat mah boral awm ang. Chuvangin vawiinah hian chawiah ka ngen chiam cheu ni, Paula'n a ti. Military thliar karah khan. Zainah hian thalai kan ni a, thi thei lo ang maiin khawvel kan ngaihtuahna khawvel kual vel ta a, speed chak tak tak te pawn kan khalh a ni ang e. Tichuan harsatna te damhmawh hritlan kan tawh pawhin doctor te hmangin doctor te kan rawn a kan lo dam leh thin pawh a ni ang a. Paula te lawng chuanna pawh kha chhe mai bik hleinem. Thliup lamah te pawn va awm ve reng a, thir chakai ten thla khan him reng a, a tawpah chuan an lawng hnar chu tuizang khauh insutna a inhawlh luh tak avangin lawng chu a mei lam atang lo keh tan ta a, a tih kha. Zainan unau duh tak teuh khawvel tuipui zau taka I taksa ringawt kha buaipui miah suh. Nangmah ringawt in i buaipui suh. I chhunga thlarau nun kha ni. Kha kha eng to ah nei rawh. Thalai, Kristian thalai te u, kan thlarau lam nun hi kan ngaihsak lo va, kan taksa kan eng to nasa lutuk a. Paula ten rei tak thliup lamah te thil chakai te hmangin an lawng humim mahse tawpah chuan an lawng a keh ta ang khan khawvel tuipui zau takah hian eng hmangin emaw i taksa lawng chu eng hmangin emaw nuai chhiatin a la awm ve dawn. Doctor i chawh i rawn thin ten an chawh fuh hleih theih loh nia che. Biopsy lak a ngai an tih ni ah chuan tawngtai rawh tih ngai miah lo vang. Biopsy result ngaihthlak chak awm si, huphurh awm si. Kan chuanna lawng hi engin emaw la su keh dawn, a ngam lo lungpui a la su dawn. I damdawi ngeih thin i ngeih loh hun a lo thleng ang a. I doctor rawn thin ten an rawh an chawh fuh theih loh hun che thlen hunah chuan chunglam program hi a inrawlh a ni duh tawh khawp mai. Chawte hunah chuan ICU ah Lalpa tih te chu a har lutuk tawh. Vawinia hian inbuatsaih rawh. Zaina hian inbuatsaih rawh. Zaina hian nun nei rawh. ICU chhungah pawh him chu chu Nat ve leh a Lalpa tih hi hmuh a har tawh. Nain min ṭhing tawh a, pumna chungin Lalpa tih chu har tak a ni tawh. Pumnat hmain Lalpa nei rawh. Chu chuan i i accident hmain Lalpa nei rawh inti zan hi a ral lek lek tawh khua var dawn ta zing a ni dawn ta he zan pawh zan khawthim pawh zing engin a thlak tawh dawn zainah hian i nun kha zan hi engti nge ni tawh ralvengtu ti an zawt angin zan khawthim boruak an ning a hrehawm an ti khua var thuai thuai se an ti Ralvengtu an han zawt a, Ralvengtu eng hun nge maw ni tawh le? E khua var dawn tawh, Zainain Pathian mite. Khawvel kan thlir a Middle East vela Kristian kan unaupuite kan han thlir tak tak chuan ralvengtu zan hi engti nge ni tawh tiin an zawh ka ring tlat. Krista thil tih theihna eng lo lang tur hian nghakhlel ngawt ang. Keini chu kan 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 zalen em a, nghakhlel tur a awm vak lo. Kan taksa tan a ni thil kan ngaihtuah ber chu. Chuvangin zan inah hian enunna turin tlan chhuak rawh. Muang suh, phaizawl reng rengah hian ding hek suh ang che. Lota te nupa hnenah I hnung lam hawi suh la, phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Zaina unau duh tak te u, he chanchin chai keini ho hi a kalpui tur kan ni. Zartlang South Kohhranah hian nangni hi Lalpan a chanchin tha puang turin a serh hran in ni. En taksa nangmahni eng to a nih chuan I ngam lo lungpui la su dawn. Eng hmangin emaw i lungphu leh i thaw a la ti tawp ang a. Chawte hawnah chuan i thlarau chuan i chhunga khan chatuan mi thlarau a awm a. Pathianin Eden huana Genesis ah kan hmu. A kutin vaivut a la a, a hnarah chuan nunna thaw thaw lut a, mihring chu mi nung a lo ni a tih kha. A hnara thawk luh kha eng nge ni? Me thil hria thiam tirtu chu Jopa bung 32 chang riatah chuan me thil hria thiam tirtu chu mihring a thlarau awm engkim ti thei Pathian thaw chu a ni a ti a. Pathianin a hnara thawk luh kha thlarau min pek sawina a lo ni a. Chu thlarau chuan mihring a luah chiah khan mihring chu minung a lo ni a, a ti. Bung 33 chang li ah chuan Pathian thlarau chuan min siam a, engkim ti thei a thaw chuan nunna, living soul, chu keimahni hian lo awm ta. Thlarau a lo awm chiah khan mi nung i ni a, i thlarau a chhuah chiah khan mi thi ni leh ang. Vaivut chu a awm angin leiah kir leh ang. Khawvelah hian i taksa mawi tak kha a la awm lo dawn. I ruhro leisam pawn leilung a la luah lo dawn. Romei-ah hian kan la tham ral vek dawn. Mahse kha mit tih mek lai khan chatuan a awm reng tur, Pathian nena awm tur thlarau Lalpan a pek che kha eng to rawh. I thlarau nunna tur chu Lal Isua Krista chauh hi a ni. Kei zawng nun an neih nan tam tak an neih nan lo kal ka ni, Lal Isuan a ti a. Lal Isua chauh hi kan nunna a ni. Chuvangin i nunna turin tlan chhuak rawh. Khawiah maw Lal Isua hnenah Lal Isua chauh nei rawh. Chu chuan i Tun hunah hian hun nununga khawvel a inep ut utna karah hian tluksanna thlen mek karah hian thalaite nun tunah pawh khawvel hmasawnna leh khawvela hmanraw changkang te kan va zawn a ngai lo, a luin min rawn luh chilh tawh. Chu chuan i tunah hian Computer khawvelah kan lut tawh a, kan hmun hmunah khawvel kan hum a, kan iptea khawvel kan at tawh a, kan dua piang kan hmu tawh a ni ringawt mai. News engkim mai khawvel leh lami pawh a hmuh theih tawh. Chu khawvelah chuan kan tlan a, biakinn chhungah pawh mahni mobile tleipui kan tam tawlh tawlh tawh. Biakinn ah kan kal ṭheo biak Pathian biakna thinlung pu si lo kan tam tial tial bawk. Tluksan nei a thleng hmasa rih tur a ni. Dan bawhchhiatna thuruk chuan tunah pawh thawk mek a ni. A tihah hian ṭhalai te nun hi min ei palang tih ka hlau khawp mai. Changkanna leh kan hmanraw changkang zawk te hi kan nun ei tu a niang tih ka hlau. Zainah hian unau duh tak te. teh u. Kan Pathian engkim siamtu zawk hian hun hi a hmanhmawh tawh a ni tih min hrilh a. Chuvangin ralvengtu zan hi engti nge ni tawh? I nun kha engchen nge i hman tawh? Engchen nge i la neih? Tunge hria che u? I hman tawh chin zawng chu i hria ang. Kum engzan nge ni? I birthday i lo hria ang. Kum chawte zat i nih chu i hria ang. Kum engzan nge i la neih? Tunge chhang thei awm? Kum engzan nge kan la neih? Tunge chhang thei awm? Naktuk a en enge lo thleng dawn tunge hria? Kan leilung in nga na te kan va van nei em. Lirnghing kawng a ni an ti fo mai. Lalpa neng zawng zawng hi min chelh sak mai a ni. A chelhtu Lalpa hian han inthlah dul se. Naktuk ah hian tunge kan nih dawn tu mah hriat lo. Chuvangin zan inah hian Kristian thalai pawl kan ni a, midangte chhanchhuahna hna thawk turin inbuatsaih rawh u. A tawp berah chuan Lal Isua thlana an phum khan, an va luh khan enge a thi hma khan Zanriah nunu an kil khan inhrungna puan a veng a, mai huna tui a bun a an ke sil cheu a, a inhrungna puan chuan a hru zel a ti. Thlanah khan enge a thawh leh hnu khan enge an va hmu. Puan zai sin chu awmna ngaia awm rengin an hmu a, inhrungna puan erawh chu tel sa in a hrangin a awm a. Zainain ka sawi duh chu Kristian thalai pawl te u Lal Isuan a thih hma khan inhrawngna puan a veng a, zirtirte ke sil a, inhrawngna puan in a hru a, midangte tan a thawhna tur a veng a. A thawh leh hnuah khan puan zai sin te chu awmna ngai reng a awm a, inhrawngna puan erawh chu tel sa in la hrangin a awm a. Kristian thalai pawl te u, Lal Isua thlana inhrukna puan kha kan zanin program ah hian he huan nunung taka chhanchhuah ngai tam tak an awmna khawvel ah hian inhrukna puan kha kan la ngam dawn em? Inhrukna puan tel sa hrang a awm kha zain ka rawn sem a ni. Mahni hmai hrukna tur a ni lo. Mahni ban hrukna tur ni lo. Midangte hruhawlna tur a ni si a. Lal Isuan a thawhsan dan kha awmzia nei a ni. Puan zai sin chu awmna ngaia awm. Inhrukna puan erawh chu tel sain hrangin a awm. Lal Isua temple a kal khan he thu hi a chhar a. Riangvai te nena chanchin tha hril tur a min ruat avangin Lalpa thlarau chu ka chungah awm. Sal te nena chhuahna thu te, mitang te nena tan inhawnna thu sawi tur te, lungai te thlamuan tur tein min tir a ni, ti a. Tichuan lehkhabu chu a zial a, rawngbawltu te hnenah a pe leh a. Riangvai te nena chanchin tha hril tur a ruat a nih avangin Lalpa thlarau a chunga awm Kristian thalai pawl te u midang te tan a in hman phawt chuan Lalpa thlarau hian a chhuahsan ngai lo ang che u. Mahni tan chauh kan nun apiangin thlarau thianghlim hi a ṭin ṭhin a ni. Midang te tan kan thawhrimna hmun apianga thlarau thianghlim hian min lo chen chilh zel thin. Riangvai te nena chanchin tha hril tur a ruat chu keini ho kan ni, Kohhran ho hi. Chumi min ruat avang chuan Thlarau Thianghlim kan chungah awm a ni. Chu Thlarau Thianghlim avang chuan mitang te nena tan inhawnna thu sawi tur chu tha lai. Kan veng chhungah hian khawiah nge kan tih dawn? Lungngai te thlamuan tur keini ho hi kan ni. Zainah hian chung kan hna chu Kristian thalai pawl ten kan thawk a. Kan taksa la chak lai hian, kan taksa mawi taka Pathianin min la duan lai hian, i vang lai hian i siam tur hre reng lo. Ni tha lo te lo thlen a, lawmna reng kan nei lo ve tih hun a lo thlen hma hian. Lalpa tan thawk rim turin zainan Lalpan min ko va. Ralvengtu zan hi engti nge ni tawh? Zainah hian i nun kha eng hun nge ni tawh? Khawi dinhmunah ngei din? Lal tana thawk rim turin, Lalpa hnaih turin i nun kha buatsaih ngai pawn buatsaih fel rawh. Biopsy result a chian tawh hnuah Lalpa tih chu e rin aiin a buaithlak tawh. ICU ah Lalpa tih theih tawh lo. Midangin min tawngtai sak tih ngawt loh chuan chuvangin tun hi neih hun a ni. Tunah hian nun hi neih hun a ni. Tunah hian inbuatsaih hun a ni tih zan inah hria ila midangte tana thawk rim turin salte nena chhuahna thu sawi turin Lalpan inhrungna puan a zial hi insem turin zan inah hian i ngaihtuah thar ang u. Lalpan kan za tana thu malsawm rawh se.